gu heng le jiang lu te in mu po jiang lu khoi po chu du lowin kal son atuma jiang lu chuan thin rim tak hian ala ka changa ain lak shan tla chan chu chengking li wang ani tiro ti in a thin rim hle a kum tam tak ami palo du to ani thu le ma se tu na taka ala ka changa ain la shang tla chu a thin rimin king li a huat na chu a zwal pha hle a gu heng po in a thil ti la sherengin king li a khoi le ani chuan a ma nge in a tha tur tho in a vau ta mi a chu mai ba ka anin nei chan tur chu chung kwa wang chawani thu chiang takin a shil non le kher bok king li te lo langin a u naw pa tlo in akal ve thunga doctor chuan ama chu a that vek thu le ma se en kol thei ang to ka anti ve thu te shilin mi pakhat koma en kol dam to an nei thu a shila king li chuan a beng khon hle puchen dana ni in an hospital tan doctor na thok reng china ni thu le tu na ero a pension ve to thu a shil zuya king li chuan biak ngei a du a doctor chuan a har sat deuh don thu shil ma se tum ve shim shim a du a puchen a mutur chuan a u chu a kal san le taphot jang cheng lama a thlok le tawang wanga puchena in po an na chest pek mang chuan wazong mu in puchena chuan thil alo ziak mul mul boka king li chuan za po don lawin chibai te abuk nu chuan a u naw pa en kol sak turin angen top mai puchena chuan thil zia athiam em ti zo tin athiam thu a shil ve le a thil zia lai chu zia sak turin a shila king li po chuan hnial chi ya ngai lawin hu phur ru deuh chuan a ziak dona puchena chuan a zia zo ve le a u mutura jang cheng lama a kal ve tur thu shilin a lo fui phur hle a zia tur la atam na samai si king li chuan a u naw pa tan chuan ti nge ya tum ru hle a ziak tangat ngat mai king li in thila zia mul mul lai chuan thom sha in puchena le gu heng te chu ron in zui lu tin puchenga chuan che sa chuan a hne ani phot chuan a ruala jang cheng lama a kal tur thu a shil ve li a king li po a omna hmuna chang a ron pen chhuak wat gu heng chuan a mu thu chu makati hmel lem lo che sa chuan a hne nge ya ringa voi tam a u in an class sa mi perfect ber ani thu alo soi chin te chu shilin gu heng chuan ani chuan khazana po kha min shenge yang alo ti ve khawa king li chuan soifu lo in tilu tukin anuwa chau a sha thu in a phamar le a gu heng chuan a oi mel vak law che sa po chuan puchena chu a hne ta nge ya a thutiam ange in atu ka chuan jang cheng lama akal poi tur thu asoya king li po yuze chuan jang chenga omti lo sha in aron bewata ron shwai tum veu nangin go henga chuan alo mel tur na sabok nen a hnial hne ta sham atu ka an kal don ta ka ero yuze chu aron in lan man sha ma puchena chu motor lama lut ma sa in go heng chuan king li mel chuan a kya nga nge akal don yuze kya nga ti chu azo ta muka king li chu yuze chuan alo thlem ngal bok ma se king li chuan a una pa ta na thei top chwa sak tu le he tilai thlenga run kalpui tu gu heng kya nga zok chon kal tumin yuze chuan ri runat mel tak hian engwangin nge a thlan ve ngai me lo te chu azot ta thlota king li chuan ani chu a una pa ang chi a en thu lo shilin atan chuan me chedang tha zok an om ngei arin thu chu soin akal sana jang cheng an thlen chuan puchena chuan king yan chu en ngalin adin hmun tur a har chhuak kherangem ti chu a soi chang thei bik lawa ma se a hma saberatan acupuncture treatment an ti chu ti pho turin adu a chu chuan na sa takin a pui don ani puchena chu a thlenna hotel lama gu heng chuan an naute thla tir turin a chwa tira king li chuan nuam ti lo tak chungin gu heng hnenah chuan lom thu a shil le china gu heng ero in a laka a thutiam te ani thu le a mo phurna ani thu chu alo shil ve bok vandoi thak takin puchena hotel pan kha motorin ron su in rang taka hospital lama ron shwai let ani le ta ngala adin hun po achang fak theilo na in a serious mel hle thung gu heng chuan rin hlel mel takin a driver chanchin chu lin azot ngala
motor khal zir tira ni thu le ti sol pal leo leo anga alan thu te brake aya accelerator ra palavanga che swana chu thleng tamai niya asoi thu te shilin masegu hengero in chu pa chanchin chu chiang takalo chui turin ashila lina kal nu chuan kingli chuan makti le lauthon mel tak hian a unau pa har chwa du lo tuan umem ni ti chulo zotin gu heng chuan shilvek du lo ma se shathiam ture ro chuan a fing tok hle a hlau thong zwal sau bok kingli chu anute in ron mufu in anute chuan poisa pu ka ron dela kingli ero in anu le pa tenena an in ba ka an rau thil lu te an lak sak vek nuwa chutiang aron dil ngam chu huat mel takalo melin anu teila dukthla thua omin a paten poisa a khelna sa thu le a ri pianga kuta thlak chin thu te shilin chen pui turin angin ngoi ngoya ma se kingli chuan atan ti thei engma neya du lawa nei po atum heklawa anu le pa in thlenga ruk sak tu an ni thu a soi ve ta pya pya pa anu te po in thiam lo om taka omin a pasal poisa khel wang vek ani thu soi ve char charin anu te po sheumati me hle a chumi nuwa chuan kingli sha chak om tur ber anu le pa thina chu accident ani lo thu a shil tamaya kingli chuan makati in azot non le ngat bok kingyan ngei po in run kala aron en non vek thu shilin kingli chuan a sha thiam lo mel hle a ngai to na chu boy noya omin a una pa dam lo na chuan chan anei nge yang ti chu a sha thiam zuya atuka a una pa vatlo chum chuan shiom ti tak chuan hetianga a omna chante chu zotin anu le pa chu tha an ni a kingyan hnenah chuan enge thil thleng tak zotin a chap zoi zoya chu ta rin lo lu tukin kingyan na kut chu ron che tamain rang taka doctor kawin doctor po alo hlim ve hle a po chena te kaw ve le chhongin kingli chuan lom thu gu henga hnenah chuan a shil mol mola pu chena po a hlim hle a osam taka engkiman ti theinan an phena bang lawa ma lo la char char tu chu gu henga ni thu te shilin kingli po in ti tak zatin lom thu chu a shila kingli chuan piku I hnenah chuan a una pa chu lo en kol sak lok turin angena nancheng lama na poimo taka nei thu shilin pigui po chuan kingyan chu that taka alo en kol tur thu shilin kingli po in an torna phena maikor wa om chu tunge ti sha tuma kal ngei chu atuma damdo in room chwa san tur tuila tura akal chu gu heng chuan ron zui thwain mi omlo na hmuna chuan pot phein du tho takin a fob zuya kingli chu alo changhal chek maya a thlarwal chuan har sa tak chungin a ruyam ni ti azota gu heng chuan nupui ka nei don ti thu chu shom ti mel taka shilin kingli aduna le a hmangai na are thei der si lo chu khosak dana thiam si lo kingli po trap zoi zoin gu heng chuan a trap lai mu chu na ati hle a athin rimani chuan dule kut po thlak mai tura shilin mase holo sham turin angen mol mola andin mun chu a harsa in kingli po ain sum hlei thei meu lawa nancheng lama akal nu chuan anu le pa accident na motor siam thatu khawa mu in chu pa nen chuan anin koma a una pa po khan aron mu thu te ama mai ni law police te thlengin an local thu te mase twal thana lam niya an sha lo thu te alo shila chumi nuwa anu le pa te khan notebook pakhat chu anda thu shilin kingli chuan makti le rang lutukin apek chu alo la a keu zung zungin mase thil siak chu afya lo ema a mulei theilaw chu takara notebook kar dam doi chi khatan da chuan zoi muanga alu ti hain ni khoshilo chuan om pha ta hiala a harle meu chuan in pakhat chung nuam lem lo taka khuma chuan akut phuara lo murengin mang ang takin a hoi kwal ngala bangkil pakhat bula mi pakhat ama hnung chhon zonga ding reng chu mu in lo mel tak hian tunge ani azota chu pa chu ron hoi ve vatin tu dang ni lawin jaw yu je nge ya lo ni kingli chuan makati em ema
mà se yu je ero xóa lệ poisa nei lo mel taka noi songin ama thlang ve ni se chu hetiang thil ati angai don mia lo thu a shila kingli chuan chhuat tur angenin police po a shil don mia lo thu sai ma se yu je chuan kalti ra tum to lawa chuta atong kam mana changin engkim arun fia chawa anu te motor siam tu pa te kha ami te vek an lo ni a nan chenga akal theina na puitu te vek chu mai ni law anu le pa an accident chuma apatea local po thil thatak lo offerin ani la ramdanga poisa banga ani bok nen arul nan an in ngei chu atiral tadaya miduam takalo ni bok nen a hlok na tur chuan ti sheng ma anei lawe yu je tho chuan kingyan po khan arwa man na ti chingpen lo ni se mana ata ani dai to tur thu shilin ma se ani khan ati boya hetang din hun thleng an ni thu te chu a shil ta veka kingli chuan thin rim lu tukin ben lo tum ve ma se yu je laka ani kut le lam phwar phei chuan ti thei engma anei lawe yu je po in ama awanga mi a angmaya om thu te shilin adu dana om phot chuan ama angmaya akyanga a om le tur thu te shil zel bokin a chel cha engkim chu arap om hle a anu le pa thatu te po ama nge in shemna apek tur thu te tuna chuan jang changa anu le pa te chu a phum to thu le a thu a oye ni phot chuan a shrai ve tur thu shilin thunu na tum hle a adu lo chung chu nain ata ani phot chuan a thil nei engkim chu ata vek ani tur thu shilin kingli ero in a khoi hlau lutukin alo au chhuak chula wa nei thlak takin uje phone chu aron rita hlau ma se kingli tan chuan thil shat nuam takani chuang lawe kingya na chungchang run shilin uje chuan arang thei ang bera labau turin a shil zuya gu heng te po chuan jang chung kwa le jaw ho in som na te an thil te chuin ma an lo la ve zela nan cheng lama mi swal pol tam tak te chu an thu hnuai omani thu te thlengin an she chhuak ta boka Mr. Jianga an ti jang lu pu ngei mai po a in hnim phum thuk le ni in an sia in ne na lam party po atuk mai ani to a lin chuan nei chu atum tak takem ni ti zotin gu heng chuan party chu a om nge yanga ma se an tan surprise len tham tak po a omang ati deuh sup lin po chuan sha thiam mel takanuin a chwa san ta nga la kingyan po ven him na lam an fim khur thu le ama nge po in a vil reng thu shilin anin thla le ta phot damdo in lama chuan doctor anga in siam dang lamin mi pakhat chu kingya nan da na ruma chuan na luta wa nei thlak takin damdo ya pek man ma chuan lin churun lang manin miswal po rang takin atlan chezuya lin le anaw te po chuan an zui ngal gu heng chu anu le jiang lu te nu fanen anin nei party na a an thom no hak tur enakalin jiang lu po in gu heng an that taka abia te a fak te chu nuam ati em a gu hengin an thil ti man petura ro man na anei reng a she phak lawe hlim taka anom ho lai chuan lin chuan thil poi mo om thu aron bia in gu heng po in chuan lam thatak siamin hlim tak chuan akal sana gu heng le lin te chuan doctor anga lem changpa chu dopin chu pa chuan wangkyang atirani thu a soi chhuaka chu pa chu tu dang ni lawin uje kut ke ber a secretary du lai kha ani thil chu akal fu zela ma selin chuan kingli po in nan cheng akal theina na rahman na uje an asyam thu a soi ta ka chuan gu heng chuan thin rim taka in se ru in uje kuta kingli chu om nge yang ti chu a she thiam ta boka kingli te lampo uje chuan chorun pe in a e chuan anu siam arun ken sakti a she thei nga la uje la chuan anu le pa te chu enga tan ma angai der si law anu ang mindoi sep aladam ve reng chu ama kingli laka a that em wang le a e rong bol ama chuan tue ti em wang chuani thu a shila anau pan lai apa in na sataka ni thum chung awak le a shem chang po a ngoi renga lo thlir liam thei anu chu huat na hlirin a khata
apa chunga ache dana po za angai mel vak lo bok anu po chuan anin nei hun le fa an nei hun te thleng aladam ngei be sei tlat thu shilin kingli chuan a huat mel hle thunga je bok chuan doctor chenda na khoya ni chuma engkim thupek petuani thu soilang le zewin kingli chu a hlau thong ta hle a je bok chuan anin nei party atan gu heng chu a boy tur ja shilin thalak le video te chu a hmu a ani le a unau pa ngai to na hun a nei vakarin lo thu shil tel le in kingli chuan ching chirapin a unau pa tina to lo tur ange nin a thu soi po azom to tur thu atiam zui ngal in nei party nilama po gu heng lo thleng thei lo chu an boy hle a ani la kingli chan chhuana turin ro man na alo siam muk muk mai si a je an ada chatna mun chu paltlang har sa takani do na wangin an film khur hle angai bok in nei na lama chuan jang lu chung te chu an lung oi to lo hle boka pigui po chuan nuam ti lo takin gu heng chu phone in abia a ani la chuan surprise anei thu le alo thlen chep thu alo soi maya jang chung ko lu ber pu jang a po churon lang ve to in a thin rim hle gu heng chuan musit hle ya arun ngai ve ngala mase be sei lo lama changin dan keng ko tu te ho anon lang ta hlol pu jang a ba ka jang chung ko chen khat te chu dan pon lam thil miswal rual en kola in rig rap thu boy te poisa lo har sat na thlena te chuan ron man ta rupin jang lu chu hlau thong hle a mase eng ang pon hlau thong se atel ve miawa wangin jaw chung kolam nen anin zom na zong zong nen an she chuak vek to boka man an ni pu tu ta bok wangjang le anau te ho po je thupe kin kingli re chama athi mai lawin ei turan ron pe a chutia ei tur an ron nor lu mek lai chuan in chung lam ri dot dot le thil puak ri te building hing te nen a ron chhun zom ta zut mai lau thong takin tlan chu an tum nga la kingli chuan a kut phor na chu phel sak ve turin shilma se an phel sak chuang lawa an tlan chwa vek nu chuan eng tin tin emo an chem te thei ngil chu ban fu in akut le ke phwar na shui chu azai cha thei ta shama rang tak le hlau thong taka tlan chhuak ve suin a taksa a chak tok lo bok nen a chap le china thui po atlan ma chuan a hnung lama thom she thutin a chem te ken chuan vi tumin a in her zoka vanei thlak takin gu heng lo ni in alo in dang man bok kingli in a hmu che chuan a chap ngal zoi zoya a chap bang hlei thei me ulaw gu heng chuan chhuah photangai thu shilin man hmu takin a shwai chuak ta ngal a motor an ron thlen chuan lin po a ron lang ve zat kingli chuan hlau thong tak hian wangkyang le a thian te mi hlo om tak tak an la om thu lo shilin ma se lin chuan an man vek to thu alo shil thunga motora an chut lo tir nu chuan chap chung chuan gu heng hnenah ama chan chuak tura alo kala wangin lom thu ala shil chok choka jang lu po ala thei ngil law ani nei don ani lom ni tia zotin gu heng chuan mi anu ti zewin fin fian an nei thei na na lem chan vek ani thu a shil zoka anin kwa ta vong vong je po chan chin sha in an mun puilama chuan aron let vata mase engki malo thleng fel vek to anaute asipai rol hote chu an lo man fai vek to a kingli po gu hengan ashwai te sha in athin rim hle atopa chuan engkim gu heng wangin achan le ta vek ti in ala nui lui chok chok zoka kingli po damdo in lama apem vel en kol tura shwai masaberin doctorin a en kol lai lai chuan gu hengan adwa leng angai to le lutok chu kingli chuan doctor mit mei chu alo veng hle a gu hengero in nga tan ma angai shan law doctor chen kharon lang hlolin azun na sa thu le a una pa a har thu a ron shil ta mai man hmo takin kingli po a una pa room lampan chuan atlan nga la room chunga walu chuan kingyan chu a khuma chuan alo thumu a kingli hmu rol rol chuan kwa turina shil ngal kingli po in chap zoi zoi chunga kwa in a una pa le a chung ko nei chhun rondam le ta chu hlimna hli rakhatin a in sum zo me ulaw kingyan chuan har satna tam tak ama chaw paltlang tura
ada chu sheo malo ti ve hle a thil tam tak a thlen thu le chung har sana tam taka chuan kingli chu gu hengan a chan pui thu te shilin kingyan chuan makati hle a gu henga ron lan ve nuwa chuan an dana changa ring hlelin kingli po in anin ngai zon thu a shila kingyan chu tho hokin gu heng mel ran chung chuan a chiang chia mu ti in a zot non le ngat gu heng chuan a chian hle thu le a unaw nu a hmangai na a in a hmangai na a tlem bik lo thu shilin kingyan po a tho ve hwaya hun rei tak chu anaw chuan alo du to thu a shil tamaya kingli chu alo zak ru hle gu hengi ro in nuama ti ruk mel hle thunga mase kingyan chuan a unaw pa ni tlin takin atina ani chuan emo a du na awanga rem changa la a mu sit pha ani chuan a om mai don lo thu a shila gu heng po in nget charin shom takin a siam ngai don lo thu chu alo shil ve bok anu dewa chuan kingyan chuan anu le pa thina a chuan jaw le jiang te chung kwa nen in zom na a om thu a soi chuak ta hlola nasa takin ama khan lo chui ve bok nen chu wanga ama po da bodu ngei an ni ring thiamin kingli chu a phone a dil thwaya ama gmail account chu log in ta chuan an mamawh tur fin fiana tha le rin tlak tak tak chu alo kol thanwal chu ni in gu heng po in en ve ngalin hetiang khop a chiang ani chuan tuma an tal chhuak top lawang ti in engkim top na chu an kuta om ta jang lu po gu heng chuan a chan pui thei be se in a pasol tur ani bok nen a ron pan ve sham shama ma se gu hengi ro in ani ne tum chan chu an thil ti sol fin fian na zon khom nan chawani thu shilin mi pakhat chiang hmangai anei thu shil bokin chu chu tu dang ni lawin shen kingli ani ti in chiang takin a shil ta boka gu heng chuan kingli chu room pakhata shwain chu room chu anwamin bati eng moi tak tak a cheina tura an lo chhit te bak enga om lawa nasa taka in ba sailo ka ni ti sha takin a moi hle kingli po a mi thup na gu hengan a thla hnu chuan makti le lom takin a hoi kwal vela chuta gu heng chu a hma a chuan thing chi zuin zungbun moi tak ron phor pa chuan a hma khan a laka a rel ruput mang a soi chhuak ve ngai lawa a hma ngai na te po a tilang ve ngai lawa ma se ani ero in rei tak chung alo du ru reng to awanga lom thu shilin tuna chuan a hma ngai na zong zong alan chhuatir theinan adam chung hun akianga mang tur chuan a soma kingli po in lom takalo pomin chung ko hlim tak din ngei tumin an hma ngai na kong zo an tum ta a top ta